Joe Aridi hi kumsang khazakwa sompanga April ni somni pakwa khan alaupianga Pueblo Colorado a Australia nani anule pate hi Mary le Henry Haridi te ania Henry hi apian vele anule pate chuan Syria achangin USA a anpem puyani Pueblo Colorado a chuan Joe pa Henry chuan tui altheile thirlam siamna na athok ve china Joe chu apian tirle asen lai chuan harsatna engma anei lawa mase skula kalchan tir chuan developmental disorder anti mai no pangpa ngai te anglo takin rilro lama chen lo na anei chho chanta a kumnga ani poin jo chuan engma ala soi theilawa skul kal ma se engma azir lai chu asoi ve theilawani kumkhat skula kal nu chuan skula anjir tir tu te chuan jonu le pate an kauta a jo chuan engma azir thiam theilo thu le jo chu thil zir tir tur po in engma asoi theilo thu an shilta a ti chuan skul po kalbai tir ting tang to lo turin anti ta ani mase jonu le pate chuan sum le pai an nga tok lawa wangin special treatment emo homeschooling culture po in engma ti thei an nei selawa jo chu anu kumthum chungot mai ina om top mai ani kumthum chung ina om lai chuan voi khatma thian po a kom ngai lawa a hun tam zok chu ama chawin amang thina Joan school kal lawa kumthum chung aum lai vek hian Henry tenu pa chuan fa pahni an nei bel le boka jo chuan nau pahni anei tina ani an chung kwa an punta ka chuan amma a in sum le pa ya an tlabala an khosak a harsa hle maya jo pa Henry chuan dan phallovin zu te hial azor pha a mante tokin jail bangpo azut nge ani an pa berjela tan chung hian merin na atho ngaya jo chuan enkol tu nu le pa taknial po anei lawani ama in a umtlong zela Henry chu jela changa a chwa nuin a fa patlak niam zia a sia a jo chu engtin motal chanpui dan tur angai twa ta a cheram khoveng te thuron angin Henry chuan an kho district court a fa pahar satna chu a thlenta a ti chuan court chuan jo chu Colorado State Home Training for Mental Detectives a ada ta a hemi hun lai vel hi alahman lai khop maya kumsang khazakwa somni panga borvel lai ania jopo kumsoma upa ani ve towa awmna hom hi an chung ko chene in chang chuan melza thum lai la ani nge ani jo chu a ai kheu an te saka somli paruk chau alo nia a hniam tak set ani kumsom lai ni ve to ma se jo chuan engma ala ziak thiam lawa a chiar thailo boka a tong chan chau ala nia heng hun lai hi chuan ala man lai kan ti to kha tun huna chuan tuman midang ko nan po kan man ngai meu to lo imbecile natna anei tin jo natna chu ama enkol tu doctor te chuan an soya imbecile chu mimol mi phut khat ti in soila a ombero me joa homanda achanga thlako chung chu apa Henry ruru adam theilawa afa pa chu phasan la ta in shat na nein in thiam lo reng rengin a khosa a ti chuan thlako chung hom anda nuwa chuan jo chu kumsom pakhat aniin an ina an shwai le taringot mayani ina aletle nu chuan jo chu ama te bokin aum le ta a no pangkumli kumnga hau infiam na mangte chuan ain komhlim ve china ain fiam na chu anin deule an veng ko thlera te chuan atei kwal le mai china kumsang khazakwa somni pakwa September tha alawin her chwa chuan jo chunga chuan thildu omlo tak mai alo thlengta a kumsom pali ani ve towa jo chu ati dan ngai te in ain fiam ning nu chuan an veng ko thlera chuan ama te in atei kwala mase rol thar om chadu lo ho nen chuan anin nang chinga jo chu an hwal betlata ti chuan tenom takin mi pat mei chet na rong ka in an lam tir vela tenom le mu nom lo tak takin an khosak tirta ani chutia jowa infiam na an man lai chuan vanei thlak tak mai in police pakhat hi aron lang hlo maya ti chuan aron ti top ta ani probation officer chuan thil thleng chu reporta azaka mase rol thar swal tak te ni lovin jo chu thiam lo a chan tir ta dai mai ani jo chu ama ngein adu wangin rol thar swal tak te chu alo infiam pui ni in azyak daya han ngai to chan chuan aril runa thak pui ngoi ani kan fapa kan nau te chunga thleng ve ta se kan na don hlei narin om hetia probation officer in diklo taka jo pu wang hian thunei tu chuan jo chu wantlang mi puite ta na lo omanga in Colorado State Home kirle torin jo chu atita a ama a alo to na Colorado State Home chuan anda le ta a
a thok tu te chuan ngai dan dik lo tak an lo nei bok nen jo chu mi hurania en thak deuh turin an lo in shil kwal hlomani ti chuan jo chuan kumsari chungot mai Colorado State Home a chuan hun mangle ta a kumsom ni pakhat ani thlengin a omani kumsari chung chuan jo chu en thakania ma se mi hur om chadu lo ni miau hek lo voi khat po a thok tu te hau ngai le mi ti kham zongin a kho sangai lawani homa chuan jo chu pindana anom tir deuh reng china ama te chau chu a chian nei le a kom chin ania kumsang ka zakwa somthum paruk August ne kwa chuan jo chu Colorado State Home atangin atlambo ta a chian mi pa pathum an tel bokani ti chuan rel pakhata an chuanga an rel chuan a chuan Pueblo a thlenpuya Pueblo chu jo te chena khwa ani bok Pueblo train station a an chian ho chuan an chhuk ta veka station atang chuan an kaldar ta veka ma se jo ero chu kalna turbik po shilovin station a chuan atei kwal rukruka anu le pate ne na an chena khwa chuan an let le ani ti po shetakang mo siaponi se an chenei na a thleng thei kherangem ti ani chutia station a om charchar nu chuan a chian pathum te chu an ron let le veka an pali chuan rela chuangin Colorado State Home lama chuan an kirle ta vekani hetia an kirle na hian jo le a chian te chu anin chen sang le a jo chu ni som pakhat lai mai Pueblo le Colorado State Home kalkonga chuan ama in atei kwalani nima sela khoilaya tak nge rela changin a chhuk ti an shelawani kumsang khazakwa somthum paruk August ni somhnia chuan jo chu Mr Gibson te nu pa chuan an ina an lo lalu top mai hi alonia an nu pa hi rel chunga restaurant siama ezong an nia an zin kwa reng china ni tuna chuan jo chu shaeng khwa a ummeka jo chuan pu Gibson ate nu pa ne na chuan chomin pe ula na ka tho sakang cheu ati ve ani ome pu Gibson ate nu pa chuan an restaurant a thlengsil na an lo pe ve ya ni ruk chung an thotir nuwa chuan jo chu an ban thong ani a chan chu state border an kandona wangin jo chuan engma employee registration lekha anei lo wangani ya shayang khwa chuan jo chu an nu chhia le ta ani ti chuan jo chu rel konga chuan atei ro lai le ta a chutia darkar engomaza atei nu chuan police ten an muta a rel konga awa kwala wangin an man ta ani Laramie County Wyoming a chuan jo chu an tan tir ta a chuta chuan jo chu Sheriff George Carroll chuan thu azot fi a jo chuan a soi thei ve chhun chu a hming le an khwa Pueblo chu ania Pueblo khwa mi ani ti a sei ro chuan Sheriff beng chu a ver thlat maya a chan chu kar ni liam ta khan Pueblo khwa u nau me chepani te chu rong takatha an lo ni wangani me chenau pang upazok chu kumsom pangami Dorothy Drain ania anau zok chu Barbara Drain ania heng me chenau pangte hi anu le pati ina anom lo lain beyan toka a u zok Dorothy chu pongswal ani nuwa tha ania anau pangjok Barbara chu pongswal atok lo na a liamna tak atura wangin damdoi ina komain a omani Sheriff chuan jo chu twal thatu angmain a cheta a zona azot kwala jo chuan rirulam rolban launa anaya wangle chunglama harsatna anaya wangin Sheriff azona tamzok chu enge omzia po a shelawani Sheriff chuan twal thana thinlai velin khonge a omti azo chuan khoilaya nge a ompo a she chuang lawa Sheriff chuan azona zodan la chu dimdoina tello miswal dop angshimin jo khongai thlaka chu azota chan ngai na a shelo tak zetani jo chuan thil omzia shefe heklo le Sheriff azona piang chu oti in a chang mia mai sia jo chuan a shiat me lovin twal thattua an chanta ani Sheriff chu in ti thei takin twal thatu man angmain a uma Pueblo police officer te a kol ngala hei in khwa twal thatu in zon mek chu kalo mane atia nima sela Pueblo police officer te chuan ani theido nemni hei keini point twal thatu chu kan man tolom station a kan kol meke an lo ti sak ve sia Pueblo police officer ten twal thatu nia anrin an lo man chu Frank Aguila ania an man na chan chu naupang Dorothy voina hun an man laya a khosak zia maktak wangania Frank ka omdan maktak awang chuan police ten Frank ka chena in an dapa chuta chuan Dorothy te unaw abe na ningei tur man ruate an mu chhuak ani chu mai baka Frank chu Dorothy pa in na thoka a chorchin ania
ma se ban ani lai tak alo ni bok nen ti chuan Pueblo police te chuan Frank chu an lo man ta ani ni ma se la Sheriff George chuan Pueblo police te thusoi chu apom du tlat lo maya rol ban lo jo chu twal thatu angai lui tlat mai ani chanchin bumi te hial kovin no pang Dorothy thatu aman thu asoi chuak soi boka police te chuan Frank chu an lo do ve mek boka press meet hena chuan jo chu twal thatu ani thu asoi zo hnu loka Frank chuan Dorothy chu a tha thu apuang vele ta a heti chungpo hian sheriff swale lulul chuan a hnu chui chu adikani alati chala heti hian thu asoi le tlat mai ani Dorothy chu Frank le jo te changkopin an pong swala an thadani atile ta a topa chuan Frank le jo te chu no pang Dorothy twal tha thuwa man an ni ve ve ta an pani chuan trial an ma chhon ta ani Frank chuan trial a ma chhon ma sa a Dorothy now Barbara po chu koma atangin aron har chuak ve ta trial a omtir ve ni in an u now beitu kha Frank ani yam tian zo chuan ti mei lovin Frank chu a unen chawa anom laya beitu ani thu asoi ta ti chuan phadro lovin mita mutu anom bok nen Frank chu courtin thi turin achung thu arel sakta ani jo a point trial a ma chhon ve ta jo defense lawyer te chuan jo chu thil te swal tu ani lo thu an soya a psychiatrist point jo chu no pang kumruk mi lek ril ru aput thu asoi boka jo chuan ri rulam har satna anaya wangin engma thil omzia a shat lo thu an soi sak bokani jo chu trial a chuan tunge George Washington tia an zo chuan ka shelo ti ina changa tuna hian enge kan ti tian han zo po chuan ka shelo ati bokani anuna thil thleng mek chu aman phatlat lawani trial a chuan sheriff sol tak po a oma jo chuan ati swal ni me lawa shemna a mu thainan achang ru hle ani sheriff chuan ti luina manga jowa ain puantir na zong zong chu oyom zetin asai chuak vek boka no pang Barbara chu maktak main jo trial a chutir ve ani tlat lawa ko ro rel chu a fair lo tak zetani darkar thum chung an khel nuwa sheriff a thosoi chu jury ten an oi zo ka wangin jo chu thiam lo an chantir ta thi turin achung thu an rel sakta ani jo chu a jail ta na warden police roi bes chuan alainat le maya amit mengle akhosa zia achik paule jo chu poi soilo ani zia asia ani ti chuan jo chu jela chuan do takin afapa angchein a engkol china jo chuan anuna thil thleng mek chu enge ani po asiat lo thu asoi ve ani jo chu puroi chuan ain fiam na tur toiste a lei saka jo chuan train tois hi angai na hle maya a rel lem chu a khal kwal china a in mes puite sela te atlan lu tir china atan puite chuan a selama anur phei sakle china an limpui veu china neome jail chunga chuan ari ru thiang hlim lu tuk chu atan puite puin an ngai na hleya anin fiam pui bok china ni jo chuan mutna tur ei tur le in fiam na tur toiste aneya a hlim hle maya warden puroi chuan the happiest person in a death row ti hialin jo chanchin chu asoi china ni puroya hian jo tan appeal te hial anei saka mase joa anti hlumni tur son tlai shet bak chu appeal chwa sak thei ani talawani voi engmaw za son lat adil saknuwa chuan joa ti hlumni chu aron thleng ta warden te chuan I chonu hnung ber tur ania enge I ei du ber soila engpo ni se kan ti sakang che an han ti bo chuan ala she thiam chuang lawa a thi ni tur ani ti po alaman phachuang lawani ti chuan a thil tui ti le angainat ice cream chu soin ice cream chu tuiti takin nopang angmain a hun hnunga chuan a eita ani a thi ma chuan a chungte mu tirania apa ero abaural to thonga anu chuan ko chungin a chapchar chara nimasela anu cha chanpo a shethiam hau selawa anu a muzowa a sela andale phota a sel chunga chuan ama in ain khwalimna angainat rel lem chu a khal kwal le ta ti chuan January ni ruk kumsang kha zakwa somthum pakwa chuan jo erodi chu lungche thlak takin ti hlum anita ani kumsang kha zakwa somkwa pahni alawin her chwale nu chuan thuziak tu author pakhatin poem pakhat chu a chher fu ta poem chu jowa duat tu roya zia alawniya afapa angmaya a engkol jowa chanchin ziana poem alawni nge ani author pa chuan puroya poema thuin ziak jowa chanchin ansia chuan aril ru a khoi hle maya ti chuan poem be chan chuan
lekhabu ze atum ta a lekhabu ze chu mitam takin an ngai hluwa jiwa chanchin chuan mitam tak thinlung a hne hle maya jiwa mingin NGO Friends of Joe Arodi ti an organize hialani ti chuan he organization hian jiwa chu boral to ma se a khe sa khan poisoilo ani ti finfia ngei tumin ma an lata an tumang ngeiin jo chu poisoilo ani ti an finfia ngei bokani kumsang ni som pakhat jo boral achanga kumsum sari pahni liam hnuwa chuan jiwa chu Colorado State in nopang Dorothy Thathuwa a fi hlim thu an puang veta ani poisoilo jo khongai thlaka kha a thi hun tur ngakin jela a umti po a shelawa jela chuan ni tin main limhmel takin anui moi dum tak nen chuan a thi ma thlengin a umania diklo taka achunga rorel na thlengpo a she thiam lawa nuisang chungin a hun top a mangani nimasela mangai le dot taka lo enkol tu tur pa hnena a chol to ani ti ero kan soi sham du ani e